Awle tuna ka thu rawn chhiar tur hi RC chhangte khan a chhiar tawh a, hei hi ka zia a ni a, Sangli 60 vel ka ziah tawh a ni a, channel ka neih ve hma khanin RC hnenah hian chhiar turin ka lo pe tawh a, amaherawhchu ka channel a awm ve se ka duh vangin kan chhiar ve dawn a ni. Zanlai a pel tawh a, dar hnih leh chan ve ri tep. Vanapa hall kawtah chuan mi nei nung ve tawk tak tih hriat zet mai, kum sawmnga ralkai hmel pu sut man to zet tha chuan a motor changkang zet atanga chhuk mek nula chhe lo zet, pawnfen chhing tei tawi tak feng, lai lang deuh thaw kawr ha, hmaifang sawisel bo ni awm mai mawi chu din chilhin, Vawikhat hma ka hmu leh duh tawh lo che tih pah chuan motor seat hnunga chu nula bag chu la chhuakin nula hmai vawm nan chuan a hmang zui a, a duh tawk mai dawn emaw tih laiin chu nula kal mai tura inher rem mek hmaiah chuan chiang fahran hian a beng zui thlawrh mai. Nula chu pai chawn chawnin a tluk mai loh nan theihtawp a chhuah a ni tih hriat fahran hian vawn tur a dap ruai a, kawng sirah chuan thu hnawkin a hmai chu dawm vawng vawng a, chu pa chuan a la duh tawk mai lo. Nula thu sawp niaih chu na zet hian a dul nem a chhir nghek mai a, nula chu thawsam tih hriat fe hian a thaw ri kawk kawk a. Ni e, zan chhuah hi sim thei hlawl lo a ni, a pawi lo ve. A tan chuan a tih mak maw a ni a, a hlawk emaw hlawk lo emaw chawlhsan mai a tum hauh lo. Kut thlak em a la tuar ngai lo vang chuan lehlam kawng zawng a ngaihtuah chuan mipa chak ve tawk tak nih thut a, chu palian dul kira chu thuai thluk nawk nawk a chak ve khawp mai. Mahse, a dinhmun leh a nihna a hria. Khin zui loh chu a tan leh a nakin hun zel atana tha zawk a ni tih hriain kut phah hrawl takin a benna na ngut ngut chu na hle mahse, a aina zawk a pum vel chu a dawm ngawih ngawih a. Skhen tam a ral hmain a thaw chuan ngai rawn awh leh tan mek a, a lu hei pawh chu reh vat vat se ti hle mai. Chu palian hausa chu muang changin a motor ah chuan lutin thinrim hmai sen teuh chung chuan chak fe hian Zodin lam hman chuan a tlan liam puat a. Nula chu thei leh thei lova thu chhuakin a phone sik neuh neuhin tuemaw chu bia. Hello, i la meng em? Min lo hruai tawh ta che, ka hman e. Darkar chan ve dawn chu lai hmuna mahni chauha thut hnu chuan a na pawh tlem chuan a zia deuh tawh a, na tuar hmel put loh hram hram a tum bawk. Chutih lai mek chuan bike pakhat rawn tlanin chu nula zawnah tak chuan a rawn ding a, Marem, Zanin chu i rei hle mai, ka ngaihtuah lutuk tawh che asin, haw ang, naktukah tih tur kan ngah kha. Nula chu za vak lo a nui hak chungin, Zanin ka customer chu a mood a fuh vak lo nge, min ei zo mai ang tih ka hlau hman khawp mai, haw thuai teh ang, a vawt riau, ka inthlakna ken lah kha, kha pa pui rauh khan a bag chawpin min paihsak daih leh nghal a, ka haw tak tak a ni a han ti niap niap a. In an thleng a, Marimi chuan an in kawngka chu kik dat dat in, Ka nu ka lo haw e, lo hawng teh u a tih lai mek chuan a nu chuan rang fe hian a rawn hawng nghal rawk rawk a, Ehe, Mambawih, zanin chu i rawn tlai hle mai maw? I pa nen kan lo ngaihtuah hman viau tawh che asin. I pa pawh sitting room a saw lehkhabu chhiar pahin a la meng reng a nia. Ehe, Sepa chu i rawn thlah leh pek a ni maw? I thian nui zawng a heti tlat mai si a, i ven deuh a ngai thin a ni. Nang i awm hi chuan kan thla muan phah thin khawp mai, tih deuh luam pah chuan choka lamah thingpui lungpurin a lut phei nghal a. Sitting room lamah Maremi leh Joseph-a chu inzui pheiin a pa pawh chuan a lehkhabu chhiar lai dahin Mambawi, kan ngaihtuah zia che i hria la, tlemin haw hma te i tum ve thin la, hmeichhia i ni tih hi i theihnghilh thin a nih ka ring rum rum mai. Phone call i la thei bawk si lo. Kan mang ang hman ṭhel alawm tih pahin Sepa chu a fak vei luam bawk a. Maremi inthlak fel hnu leh a hmai te phih fai hnu chuan a hmai sen deuh tut chu a lang chiang ta hle mai. A pum chu na deuh mah se a ngai serious vak duh lo. Sitting room lama va phei leh chuan a pa leh Joseph-a chuan an lo hmu nghal var mai bawk a. Mambawi, hetiang thil i tih reng chuan hei aia nasa zawk pawh hi i la tawk ang tih ka hlau hlel lo ve. Heti lo deuh a khawsak dan i ngaihtuah ila tha ang, ka ti deuh rum rum thin. A chhe ber dawn phei chuan zan khat thil thu ah chan thei reng che ni hian kan inhria a, lungngaih chang kan ngah thin asin tiin a pa chuan a fanu neih chhun chu lainat tih hriat tak hian a melh vawng vawng a. A nu leh Joseph-a pawh chuan a pa thusawi chu an tawmpui tih hriat tak hian thu tam sawi ve lo mah se an mitmengah chuan a lang reng mai. Kum thum kal ta lamah let leh luk ila, Maremi chu a graduate hlim hlawl kha a ni a. A nu leh pa te pawhin a ruk tak chuan an fanu neih chhun hmel leh pian nungchang leh zirna lam thlengin an chhuang ru ve hle thin a. An fanu nuam tih zawng leh chak zawng erawh an hriatpui lo hle thung. An fanu chu zirna chhunzawm zel se tia duhthun lo sampui laiin a ni erawh chuan tawk rih viauin a hre thung a. Kum hnih chhung a lo kawp tawh a bialpa an veng tlangval chhuanvawr Joseph-a pawh hian inneihpuiah a sawm reng bawk a. Mahse, pasal neih lam erawh a rilru a la awm loh thuin a chhang mai thin. Tum dang a nei tlat tih ngei pawh duh. Mi pathum, pakhatna Marimi pa. Ani hi kum sawmruk ral kai tawh niin kum sawmthum a pelh hnua nupui nei chauh. Mahni incheng vawng tak leh khirh khiap zet. A bel chiangtu tan erawh pangainat awm leh a bula awm mai mai pawh thlamuanna tham zet a pazai dam leh nunnem ni lawih si. Thil dik lo nia hriatah chuan tawh khirh leh khirh khiap zet Thu dik tan bur mi? Mizo pa ah chuan hleitling ve tawk tak, fit nga leh inchikua vel a ni a. A upat tawh ngaihtuahin zuk leh hmuam ruih theih thil engmah tih loh vang te pawh ni fa hmiang. A la infit in ama tawk a chak tha a. Pator tha pui mai nih ro vang hian a mi uap pawhna tham tur tak hmel a pu ni. Kohhran upa niin an lawina kohhranah chuan upa zingah ro ro pawh bialtu pastor piangin thurawn lak nana an hman ber a ni. Pathian leh kohhran rawngbawlna kawngah thurolum pakhat vawn ngheh bur a nei bawk. Chu chu kan chhungkua kan rel fel tur a ni. Chhungkua kan rel fel thei lo nih chuan mi chhungkaw buaina kan chinfel sak thei ngai lovang. Tin, hmeichhia chu Inah a pasal fanaute rawnga bual sakin an faten puitlin hma chu Kohhran, pawl leh khawtlangah an inhmang tur a ni lo ti bur chi a ni. Pahnihna, Mari Minu Mari Minu hi Mizo nuah chuan nu pangai ve tak, nu lian tia sawi tur ni lo mah se, nute tia sawi erawh chuan dawt kan sawi tihna tluk tur ni si. Nuria lam leh ha var tha tak a ni. A rualpui zingah ro ro pawh a la lang naupang hle niin an sawi thin. A pasal nen an innei tangin vawikhat mah thinrim a inhauh an nei la hre lo va. Lungawi lohna an neih pawhin an sawi chhuah hmain an nupain an tawngtai dun phawt a, chumi hnuah zai dawh takin an sawi ta thin a. Chu chuan a pasal lakah lungawina pe niin a hre thin. Hmanlai nu tih takah nu taima leh bal hlek pawh ngaithei lo chi niin A hrisel ang bawkin a taimain a zuan a zang hle. An fa hmasa ber kum a tlin hma a boral avangin Marimi hi a duhthusam fanu ni tura enkawl a tum tlat a, hlawhtling thawkhat ni pawhin a inhria. Kohhran Hmeichhe Committee, MHEP hruaitu tih velah ruatin thlang thin mah se, a pasal ngaihdan a tawmpui tlat avangin hruaitu nihna lam hrim hrim chu a awn chhin ngai lo va. Inchhung a uap hlum hneiin an veng chhunga tanpui ngai tanpui kawngah a thawh hlawk hle thin. An veng hmeithai zu zuar pakhat VDP in an in kalh sak pawh an nupa in an in lamah hruaiin eizawnna te dap sakin nun thar an neih nan theihtawp an chhuahpui a. An in hnuaia thlawhna luah tirin an dinhmun an siam rem hma chu enkawl chawt thei khawpa nu tha pui mai hi a ni. Pathumna, Joseph-a. Ani hi Marimi aiin kum li velin upa zawk mah se, rilru lamah erawh an inkawm tawk viau thung. Sawrkar hna aiin sumdawnna lam tuipui chi a ni a, ama line-ah chuan hlawhtlin pawh hlawhtling thawkhat viau. Nula lam ngaihsak lo mi tak ni mah se, Marimi nen an intawn atang hi chuan nula ngaihsak mi ni lovin Marimi ngaihsaktu ni ta thung a. Marimi khawsak leh nunphung chu hre reng mah se, a iai chuang lo va, a hmangaihna a pung deuh deuh zawk a ni. Khing mi pathum te khi Marimi hmangaihtu leh amah venhim reng duhtu te an ni. Anmahni tawkah mi pangai tak tak vek an ni bawk a. Maremi hian a thlamuan pui hle. Nawhchi zawrh chhan. Maremi hi college a kal lai vel tang hian Evangelical Union velah a inhmang nasain rawngbawlna tui chilh tak mahse zirna tipahlah zawnga inhman duh leh miah si lo a ni a. A subject lakin a lo zir kher nen social work lam tuipuiin a graduate veleh rawngbawlna zau zawk neih dan tur a suang tuah nasa hle thin. A bik takin Aizawl khawpui hmun laili laia sualin a tihbuai thalaite chu vei hle mai a. Hetiang lama nasa taka hma la thin ngo hrang hrangte office-ah leng kualin ama tawkah survey a nei nasa thin hle a. Pui an ngai ni tih pawh hre chiangin a inseh ruh sauh sauh thin. A graduate hnu chuan zirna chhunzawm duh viau mah se, amah pawttu lam chuan a pawt nain a tur hian a tur ut ut ni hian a hria. Vawi tam tak a tawngtai a, a nu leh pa te hnenah a thil tum a sawi chuan an lo suangtuahpui dan ni lo mah se an hnial sak lo va, hnial a hnekin an thlawp tlat tur thu sawiin a nu leh pa te nen Pathian rawnin zan tam tak an tawngtai ta zawk a ni. Christmas a hnai tawh hle a, mipui an sa hawkin lal pian champha lawm turin an inbuatsaih mup mup a. Zanah kawnchei enin mi an tei suau suau a, chutih lai chuan Marimi chuan tum bik nei takin mi che vel chu ngun takin a thlir kual a. Veng pakhat kawnchei mawi tak thlan lakpui luih luihna hmunah chuan nula mal tlat a kut leh ke en reng reng pawha ruihhloin a tihbuai tih hriat tak mai hi a va hmu a. Va pawh a titi pui duh viau mah se, bul tan dan tur a hre tlat si lo. Chumi zan chuan nasa takin a inngaihtuah a, rilru siam felin Pathian hnenah a nu leh pa te nen chuan an hlan thlap a. Chumi zan atang chuan nawhchi zuar a ni dawn ta. Krismas a hnai tawh hle mai. Chu hun chu hun hlu tak leh rawngbawlna hun pawimawh tak a ni tih hriain A rawngbawlna tur ten nel tak leh inthlahrung hauh lova an pawh theih nan thawmhnaw man tlawm leh sexy thei ang ber tur inbelin thlazik khawvawt vin tuk karah chuan a scooty herh nungin khawvawt pawisa duh hauh lo chuan a inkhalh chhuak ve ta ruai a. Hemi zan atang hian amah hmutu tam tak chuan veng chhunga nula fel veng pawna KS tih chu an sawi dan a ni tan ta. Chu mai la ni lo, amah thlawp tlattu a bialpa pawh kangkai ve zelin veng chhung ti tin tling ta hat mai. Chutah chuan duh tawk mai se a that dawn tehlul nen. Sunday zana a pa sermon te chu an khel tan ta a, a pa thusawi zan chuan inkhawm an tlem thei ta hle tih hre reng mah se insawi fiah leh insawi thiam an tum lo reng reng. Beram a hmul met tu hma ngawi renga ding thin ang maiin an ngawi reng a, an nun erawh hlim si ni. Vanah ro an khawl khawm mek tiin an hre chiang si. An zam eih lo va, hma lam pan turin an inpuahchah sauh sauh zawk a ni. Zan rei tak tak hnuah Marimin hmeichhe tawp ve tak tak an inah hruai haw hmutu mi tlem te te chuan a uar thei ang ber sawi darin hnung lamah chil an chhak a, an vawm a, an deng a, mahse hei erawh an hre si lo. Chu inah chuan hmeichhe humsual dai eng emaw zatin Pathian chharin an nun simin anmahni anga harsatna tawk te tanpui turin an siamtu Pathian hnenah an inhlan thar thin tih hi a ni. Aizawl hmun lun lai chu zantin hrut kualin amah puitu an nun lo khai chhuah sak tawh te nen chuan thahnem ngai takin an bei a. A chang leh police lamin khawm thut chang an nei a, a chang leh khawtlang duty ten an um thul. Chung hmeichhe humsual dai laklawh tal chhuah ngaihna hre si lo te ang mai chuan a tul leh lock up ah riakin a tul leh khawlai riah mai mai chang la ngah na rue. Bal fe fe hian khawvar hlima haw chang la ngah. Hetih chhung zawng hian in lamah a nu leh pa te chuan bang lovin an lo tawngtai sak reng a. A hmangaih em em, a bialpa pawh chuan tanpui theihna neih phawt chuan i he lovin a pui reng bawk thin. Sum leh pai pawn seng nasa na rawh e. An inchhir ngai lo va. Inchhir a hnekin a fala an awm theih hun remchang apiangah hmalak dan tur sawi dunin Sep chuan a thawh chhuah chan ve zet chu chung humsual dai mek te tan chuan dah zelin ei leh in leh silh leh fen chenna in an ngaihtuah sak a. Mi rel leh elhsenna mai mai vanga tawp mai an tum lo reng reng. Kha zan kha zantir atangin a inbuatsaih a. Officer lian tak pakhatin party huaihawt dawn a, chumi hmuna tel tur chuan call girl kan tih mai nula chhe lo tak tak thenkhat chu sawm an ni a. Chung nula zinga pakhat chu Maremi hmelhriat a enkawl lai mek a ni nghe nghe. Chu nu chuan an programme te chu hrilhin chinchang hriat nan kal ve duh leh duh lo rawn zawt a. Maremi chuan chhuan lam siam lem lo chuan zui tur chuan a rilru siam ve ta ngawt a. Eng thil nge tawh dawn tih hre der si lo. Dar sarih velah chuan an rawn sawm a, party na hmun lam pan chuan an kal ta. Nuam erawh ti chiah lo nain experience nei belh nan pawh tha e ti rilru chung chuan a ngaihtuahna kawm melh melh lai chuan an tum ram an thleng ta. World Bank Road a picnic spot pakhatah chuan an lut a, thenkhat chu an lo sa hawk tawh hle mai. Party na kil sirah chuan ngawi ringin a thu a, a huaihawttu ber chuan a khat tawkin a mitmei ru reng tih pawh a hria. Chutiang boruak chu nuam a tih loh vangin haw mai a duh a, mahse scooty keng si lo. Thlah tu nei nih ngawt loh chuan ke a haw nan chuan a hla tham si. Sep a phone a han tum uk a, mahse tul tawp phawk a ni rih lo bawk a. A tawp thleng lawh lawh awm chu tha zawk a ngai hnuhnuaiin mi che vel chu a thlir ta mai mai zawk a. Mipa eng emaw zatin rawn bi lum lamin tih tlang nel tum viau mah se, a rilru ang an put miau lo vang chuan mawi hnai takin a lo hnar zel a. Zan rei ta, zanlai pelh rawk thlenga an rik hut hut hnu chuan ṭin zai relin Nula leh tlangval thenkhat chu rui thle bawk bawk leh nui uar uar chunga inkuah chung chuan chulai hmun chu an chhuahsan ta zung zung a. Maremi te pawh hawn tum lai mek chuan party host tu ber chuan ka lo thlang che a rawn ti vei su su a. A hlauh ruk deuh vangin amah rawn sawmtu a hmelhriat kawlgal pakhat chu a sawm tel ve leh chhawng a. Tichuan an pathum chuan motor ah lutin khawdai fem chu an chhuahsan ta a. An thiannu chu thlah hmasa zetin chumi hnuah Maremi te in lam pan chuan an tlan leh ta a. Chu officer paliana chuan seat hma lamah thut tirin motor khalh pah chuan Maremi mal leh awm bawr chu khawi a tum thin a. Maremi chuan a lo duh i khaw si lo. Tum khat phei chu kawng sirah dingin fawh luih ngial a tum a, a hlawhchham chiang teh asin. Chutia hlawhchham ta chu a thin ur hle mai a. A inngaihtuah ngut ngut a, an inthleng thlah lo va, hmun lun lai deuh a chhuk tir a, mualpho deuh a han deuh sawh vel a chak hle mai. A nihna chapo puiin nawh chi zuar ve mai maiin a han hnar chu a la na hle mai a, a rui lungpuam chu in control zo lovin kut a thlak ta mai reng a. Zan a rei tawh vangin tumah khawlaiah tei vak an awm tawh si lo va, Vanapa Hall kawtah chuan chhuk tirin a beng a, a chhir bawk kha a ni a. A tawngkam thenkhat phei chu sawi chhawn leh tlak loh khawp a bawlhhlawh a ni. Chu nawh chi zuar lah chuan a chhang lo va, a thusawi pawh hre lo ang hmaka awm te chuan a ti thin ur em em a. A thisen in ngam ngat se zawng seat hnuaia thuh ruk Chemte lu zum vat chu a phawrh duh hial ang. Khua var fel tawh a, Maremi nu chuan thingpui lumin darkar hnih tha awr chaw mu thil avang chuan a mit te chu a thial deuh urin a hria a. Thingpui lumpa chu chhum tur siam a tum mek lai chuan Maremi pa pawh rawn tho chhuakin hmai a phih vel mek a. Chutih lai tak chuan an room lehlam a mu Maremi chuan ring vak lo hian Ka nu rawn kal lawk teh, ka pum ana lutuk a rawn ti tham ṭiak a. A nu leh pa te bengah chuan a ri chiang hle thung si. A pa pawh chuan hmai hrul hman lo chuan Maremi room chu pan vat a. A khum sira luak tlem an hmuh phei chuan hlauhthawnna in an khat nghal. Maremi chuan thawk harsa tih hmel hle mai, a lo mu kawm deuh chal bawk. Chutianga Maremi awm chu la hmuh ngai lo vang leh Nula hrisel tak a nih vang chuan a nu chu hmeichhe awm nem tih takah a chi ai ti tih der mai. A rang thei ang berin Civil Hospital casualty lam pan chuan an phur chho ta nghal a. A pa chuan motor khalhin a nu chuan seat hnungah a mal chungah mut tirin, Mambawih, thlaphang miah suh aw, i tha leh vat dawn a nia tiin a hnem pah mawlh mawlh a. Sepa pawh chanchin an hrilh nghal vat avangin Mutkawr pawh thlak lovin tho phang hmel leh thlaphang hmel inpawlh nuaih chung chuan Kizualti kutah chuan rilru tawngtaina nen a lo tei vut vut a. Doctor duty leh nurse te pawh an buaiin an mang ang hle mai. Ngaih ang ngawt a ni dawn lo tiin hria. Na chhuakna in injection bakah oxygen mask an vuah sak bawk a. Test tul ang ang an tih zung zung hnuah a ril phir a puak keh tiin hre ta. Marimi chuan nikhua hre meuh tawh lo va, Surgeon an nghah chhungin ICU lamah an zawn lut a, mahse an tlai tawh a ni, tih thein nei tawh lo. Ventilator hmangin thawk tir han tum sa teh mahse a na chu lo na em a, pachang takin a tuar a. A nu leh pa tiha em avangin kai tho duh lovin an thawh hun a nghak chang chang a, a nunna tan lo pawi tawh si ni. Inzaithiam doctor surgeon chu lo thleng tawh mah se, tih then nei tawh lo tiin min hre nghal mai a. Chu nula khawngaihthlak tak chu a siamtu hnenah a chawl tawh tih hrilh an nih chuan a nu chu aw rawl chhuah meuhin a tap ta hawm hawm a. Van Pathian hnenah damna dil sakin aw neih zawng zawng chuan a au a, chhanna a awm lo. Sepa chu ding reng a, a en ngai a en reng a, a rilruah eng nge awm pawh a hre lo. Ṭah chhuah hawk hawk a chak a, mahse a awmah chuan hnawhtu lian tak a awm ni mai hian a hria. A bing mup mup a, thil var pup a hmu a, a thim zui nghal. Maremi pa chu lungchhe hle mahse insum hun a niin a hria. An chhung leh khat ṭhenawm khawveng te a phone theih ang ang phone kual nghalin harsa ti takin chinchang hrilh kual hlawm a. Rei lo teah Maremi lainattu mi thahnem tak rawn thleng nghal zung zungin doctor leh nurse ten Maremi ruang an buatsaih fel hun an nghak a. Maremi nu pawh inngaihtuah fimin pachang takin thil awmzia hriat ang ang te a lo hrilh mawlh mawlh a. Zan lama thil thleng a fanuin a hrilh te chu lo hrilh chhawngin midang pawh an inhrilh chhawng ve leh zel bawk a. Joseph-a thi dang pawh rawn harhin ICU room pakhatah an lo mu thahdam tir a. A bulah a nu leh pa leh a unaute an lo awm thap a, mak a tiin a hrilh hai ang reng hle mai. Engtia chulai hmun a mu ngawt nge nih a inhrethiam mai lo. A chhungte chuan mittui parawl teuh chung hian an lo thlir thap a. Sepa chuan a ngaihtuahna bing deuh chuai chuai atang chuan harh chhuak thutin Maremi tih pah chuan chapal pawh bun hman ta lo chuan a tlan chhuak nghal a. Maremi ruang chu ruang phur motor an lo hlang fel mek a, zuang lut ve nghalin tlawm leh zah pawh dawn lo chuan a ṭah hawm hawm a. Chulai vel awm ve te pawh chuan inchhum harsa an ti hle mai. Pastor in vuina hman hma chuan Maremi pa chuan thusawina hun hmangin Maremi rawngbâwl dan chanchin leh hun harsa tak an paltlang dan te, hmingchhiat nan tawh dan te, zan lama vanduaina tawh dan te, Rawngbawlna hlawhtling tak a neih dan te chu sawiin lungchhe insum tih hriat ngawih ngawihin a sawi zo thei hram chu ni ber e. Maremi vuina rawn kal te pawh chuan an rin ang ngawt a nih loh zia an hriat chuan an ngaisangin an zah thar hle mai a, mittui tla lo a ram an awm meuh lo chu ni e. Chutia a pa in thu sawi zawh a, Pastor in din tuma a inpuahchah lai mek chuan Anmahni hmutu piangin mi pangaiin ni lo tih hriat ngawih ngawih hmeichhe tawp leh bal tak tak te, kut leh ke vung el ul 20 dawn hian ngawi rengin kuang awmna lam pan chuan an rawn inzui diah diah a. An hmelah chuan lungchhiatna thuk tak a chhiar thei a. Mipuite pawh chuan che chang lek lovin an lo thlir tawp mai ni. Maremi ruang an dahna kuang thleng hmasa ber chu insum zo lovin Marem, tunge chaw ei tur min pe ta ang? a han tih chuan tumah insum thei an awm lo. Lungchhe van kaiin an tap rawih rawih vek mai ni. Maremi boralna pawh thla khat lai a liam tawh a. Joseph-a chu nitin Maremi thlanah kalin pangpar a dah a zia. A duhthusam ah phei chuan chu thlana riah chu a duh a ni. Lei hnuai daia a hmangaih ber mu chu a khawngaih em em a, puan sin tir a chak a, kuah lum a chak ngawih ngawih a ni. Mahse, khawtlang mit mei vel a ngaih vang chauh chuan rilru fimpuiin a insum hram hram thin. A mittui sen hnem tawh em vangin a mitte chu a vung ber bur reng a, chaw ei theih loh vangin a taksa pawh hmuh theih khawpin a cher kawk kawk a ni ber. Chawlhni tlai a ni a, Marimi thlana va kal chuan Marimi nu leh pa leh an chhungkhat eng emaw zat an lo awm ve a, va pawh mai duh lovin an haw hun nghakin hla deuh hlek atang chuan a thlir reng a, an haw fel hnu chuan ni tla suar suar tawh. Maremi thlahna kraws chu vuanin tap zawih zawih chungin, Marem, i rawngbawlna i hlen ta. Phuba lak i duh lovang tih ka rin avangin ka ngawi ta chu nia. Mahse, ka hmangaih ber ka chan ta che hi na ka ti ni. Ka venghim zo lo che hi ka dam chhungin ka inthiam thei tawh ngai dawn lo a ni. Mahse, i duhthusam, i rawngbawlna erawh ka rawn chhunzawm ang. Nang theihnghilh che hi ka duh lo. I rawngbâwl sak Pathian tân ka rinawm reng tih hriat nân i hnung ka rawn zui ve dâwn a ni. Lungchhe tak hian a inhnit hlawp hlawp a. Maremi zâlna thlân chu a kalsan a ngai leh ta. Hun leh tui lianin min nghâk lo an lo ti mathlawn lo va. Nimin mai maw tih chhûngin thla a liam zung zung a. Zan khat chu Maremi te inah chuan khawhar takin a nu leh pa te chuan album keuin an fanu hlimthla chu an lo thlir a. Chutih lai mek chuan an kawngkhar rawn kik dat dat thawm an hriat chuan Maremi nu chuan a va chhawn vat a, tu dang ni lovin Joseph-a thawmhnaw tawp leh bal ang reng takha hian a rawn lut hlawl mai a, a bal a a rim chhia mahse an ten reng reng lo. Thutthleng seiah chuan hahdam hmel tak hian a thu a, Maremi pa chuan Sepa, tunlai chu i reh riau mai. Eng ei thawh thin a? a tih chuan Sepa chuan Maremi rawngbawlna chhunzawm thu leh drugs addict ang thei ber tura khawsak dan chu a sawi ta mial mial a. Maremi lo pachan zia leh a tluk loh zia sawi lai mek chuan lungchhe insum tih hriat tak hian, En teh u, hei ka rawngbawlpui te a nih hi tih pahin a bag bal zet a plastic bottle fim chu a rawn phawrh a. Chu burah chuan khuai seh nat hmel deuh deuh hi an lo awm nual a. Maremi nu leh pa te chuan hriatthiam loh hmel fe hian engti chuan nge maw in thawh ho le an han ti a. Sepa chuan a kut kawr a phelh a, a chapal bal zet chu hlipin a mawza bun a hlip leh a. Drugs addict ang thei ber tura a taksa vung chu entirin, Hei, ka vung nasa viau ni lawm ni, ka ang te asin a ti a. A tawp ta. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.